An silai AK-47 chu atop na tan anendika amu an nga to kem ani pa chuan an puak thei thil pai te chu a om nge yem tianen dikle nuwa mi pali te chu an chuaka kalchua pa chuan almond an bara thim tham kara an thial hlom almond hi chakna tharui siam tu tha em ania darkaria chung tal chung mi pali firfiak te chuan thil dang ei ngai lovin an tram adom theyang an chet na tura chu IRA chu an mamo kherlo mai theyane India sipaite in thuam na anin bela an lu an met kolin an khabe multe an ziat fai boka en mai chuan firfiak an nei ti chu hriat har takane an chuana Pakistan ram chunga launchpad an ti mai firfiak ten India che tan thodona an cholna nu nungber munatang chuan thim tham kara ruam an zo thla kilometer khat vel an kal hnuwa India sipai hnuaya Uri brigade te in khwarna Jammu and Kashmira Uri sector chu an thlengta an hna chu thil thar te chiam ani lemlo Pakistan firfia khovin thlariat kalta kumsang ni le som paruk January thla khan Indian Air Force te mun pathan kotami chu bein mi pasari an lo ka phlum towa chutiang na bok chu an thole turane September ni som pariat sang ni le paruk zinga firfiak te chu khovar main Uri sipai kem pa chuan an lut ru theita a ISI 10 kem mun ma meple alem an siam chop manga an thril tenen an voi khat chuan kaina nima se an bolem lo kem chung an lu hnuwa hian sipai te mutna puan in an zar ho chu an vapana silai apuak ngal zoi jing khua avar meu chuan India sipai som pasari in nunna an lo chan man toa anhuwa liam tuar pahni te chu damdoina an thile bok Jammu and Kashmir hian firfiak te chet na le thisen chuana hi thil thar anilova mase uriami ro danglam na china nei firfiak paliin mi hetizat nunna an suat theya sipai te kempa alani le tangal pathan kot beihna tenen firfiak te hian minzuam ta hle mai ti chu India sipai te ril ruwa omber anita a firfiak te hian minzuam ta hle mai ti chu India sipai te ril ruwa omberane Uria thil thleng chu media ten an puang chuak ngala India rampum afana hetila hian Raisina Hill New Delhi a chuan sarkarin arukin thutkhom man mo akowa Prime Minister kai hruaina hnuaya National Security Advisor le sipai hruai tu mi thren khatte antel chu thutkhom chuan thutluk na pahni aneya India sipai te chuan Uri beihna chu ana theyang berin a chhanlet turani tile ram hruai tu politician te chuan sipai te chet na tur hi an lo soi chuak lok tur anilova dem na trong kai ro chu ana theyang ber an chak chuak turani ti hi niya ram hruai tu te hian Pakistan chu bumantum Delhi atanga kilometer zariat velahla Himalaya lama Indian Army hnuaya Special Force Officer pakhat radio a inbiak na ming Major Tengo chuan Siachen Glacier atangin firfiak te chet na chu alo hria a he hmuna hian a ho thren khat tenen thlani chung mission an hanneya Siachen atangin Srinagara chuan arang theyang bera kir tura hriat tir anitangal bok Major Tengo hi para SF 21C a an second in command ania Jammu and Kashmir kumsom pathum chung firfiak bein alo omtoa trumsom nivel chu lotling takin firfiak telaka beipui anlo thlak to uthampura an mun puyatranga kirle tura thuandon hnuwa September ni som pariat zana chuan dras an thlenga atuka Srinagar lam an panzui tangal para SF 10 Uri an panla hian Delhi a chuan sipai te chet na tura ruah man na chu akal tran der toa
Army Chief Louis General VK Singh chuan poi khoina chu adem thu asoya India chu aril ruput manga wangin achengot theilo tiatar lang tel ram anua Defense Minister Manohar Parrikar chuan sipaite thina chu athlonin aluang rallowang ti soichuak ve bawk India politician le hruai tulu ten beihna antoa an soichua thin pa ngai bawk an ron soichuak lene September ni som pakua khan thut khom voi ni na an nei le a sipaite chu an duang thala cheturin phalna an peta mi amai Army Chief General Dalbir Singh hnena thut khom na thutluk chu an thil ta ngala ani hian Srinagar atangin SF te hnena sarkar phalna le hriat puina nge in duang takin in che theyang ti thu chu a hlan chhong le ta a sipaite chuan chhanlet na tur ruah man na chu an duang tranta Delhi Vice Chief of Army Staff General Bipin Rawat hovin an bitum tur chu thlitfi mane sipaile intelligence report atangin an bei tur ming le aom na te line of control atanga engtia hlange ti te aom na mun hril fiana le firfiak omza tura bei seite sipaiten ral thuam le adang an mamo tur he mun hi beila India sipai engzat nge kan chan theyang ti te chu an ron phara an report chu information an don ba ka chumi be chana rin lok na te niin akim changkhop mai an bitum tur chu mitlem te in an thlanga an thlan chu atangin intelligence bureau le research and analysis wing te chuan zirchiangin an hmudan te an ron tho vele a chumi hnuwa chuan India sipaiten uri beihna chhanlet na tur Pakistan ram chunga firfiak te in khwar na chu an thlang fel ta ne Jammu and Kashmir lama Major Tengo le aho te khan September ni som nia Srinagar an thlenga beipui thla ka che chuak turati an ni thu an dong tangal Major Tengo hi a omna son ani dona hriat tir na po adong to nge a adu chuan he beipui thla ka hian telovin lovil tuwa atang theya mase beipui thla ka tel chu SF te du thu sam ania atan po chu anep chuang haulo chu wangin an siau hnena chuan tel nge atum thu a hrela minute som hni hnuwa a hote mi som pakua nen chuan in siamin Srinagar atanga kilometer som saria hla om Baramulla chu an pantangal September ni som hni zanlai vela Major Tengo le a hote chuan Uri sectora LOC chu an thleng pheita ne chechuak tur sipaite hian enge anti ber don tiero chu an la hrelo thunga para SF te chu LOC a lova om phot ro ti thupek zong andonga chumi hnuwa chuan an chet na tur chu ron ti chian chau turane India le Pakistan in rina nai tak thlengin Major Tengo le a ho te chu ke in an kala helicopter manga in thiar chu ral kheldar vuakang vel ania Pakistan sipai omna anain an ron ka phadon boka anga momlo LOC a dani dana hian para SF te chuan an mission tur chu hril niloma se rin dan ne ro chu an nei thiam ngal heng commando te hi in venna tan man an ngai lova va bo tu zok an ni thrina chuwangin India ram chunga emo Pakistan ram chunga lutin emo an chedon a beitu zok an ni don ti chu an chiang tlang LOC a hian langlo theyang berin omma se Pakistan sipai te chuan SF commando te chu an om ti hriain ral kheldar chu an khong ta tho maya an beipui thlak tur chu ati harsa zual tangal sau Major Tengo le a ho te ba ka hian para SF team ni dang chu LOC a hian dania Jammu a puncha le khupwara te ane September thla chuan khuwa alavot lutuk lova ma se an chet na hmunero chu mi hring khosak na tura
pathianin aduan anilovang ti tura chengchia le bumbo ani ve thung ramri ni awangin India sipaite chu ani neptlat boka sipai trafilor tan po chet na ta na thlanom tak ani zok lemlo para SF te ba ka hian uriya gatak platoon te chu LOC ya phubalak na remchang siam sakin unit ni andaluta border post le ramchin chang intelligence report thatak tak chu heng unit pahni te hian anron nei theya special force te tan antrangkai hle politics lama Pakistan chuan Kashmir buaina chinfel atrula Kashmir chunga mi te ngein India opna hnuaya om andu tolo tiin UN thut khoma aron soya India ro chuan achang le thadu lo Pakistan hi du sak tin rengin kan du saka mase hei hi min chhanlet na chu ni tiin mi ringril runo lai kai tho antum ma zo kemo ti turania athil tum hlia khuna tan le Pakistan bum na chu alakal tluang ta zel politics thu virvel kara LOC ya sipayanda te chu nili chung anom toa en thak na thongot mai chu anning trantaviao cheturin thupek anladong tlatlo mase Pakistan ram chunga anlut don ti chu anring thiam toa anchet na turle anbitu mero chu hril anlani lo thung September ni somni paruka sipaite chuan inral ring tura thupek andong ta Pakistan alutin firfiak te tombuk an launch pet chu an hanbitum don uriami ten tombuk pahni an beyanga mundanga sipai team ni dang omte chuan pakhat ve an bei thungang an bei pui thak chu rual voi khata chet na nga kalpui tur ania che chuak turin thupek po andong thuai don tin riane Major Tengo ten Pakistan lu antumna chuan melma duty post pariat vel awma uriya anom chung hian silai anron met puakin bengcheng anron siam tamwak lo duty chuam ma se anin thladul deuh nina langane Major Tengo chuan Pakistan lam Kashmir ami tele firfiak JEMA India en thatu in phum rute ambe popa anbitum tur mun chu chiang le zualin an ria theipha inral ring tura thupek andon nuwa hian anral thuam ken tur US le Israel siam silaite zanthima mu theina tur tarmit tenen infamin anin peito Major Tengoa buaina berchu hole lamane kallama chuan anchuk thladona kal ahar savaklo hole lamai ro chuan chho an kalangai to dona Pakistan sipai duty post chu an nungpuak chia don boka mule ka fu anol samzual don asipai hruai tur mi som pakozinga thi anom lo na tura kirle dan thaber chu angai tuana sa hle firfiak te tombuk pahni an bei tur chu Pakistan ram chunga om metar zanga vela in hlat ania abulloka Pakistan chuan sipai duty na hmun ada ISI agent 10 firfiaka chetura anin buat sailain chu hmun chu antlo fo thin bok India commando te chuan an chua hian man chua ani lo na turin radio an mangam don lova September ni som ni pasari chuna para SF team thum te chuan an bitum beitura thupek andong ta anche dan tur chu ahar sat mel lemlo firfiak te tombuk nai theyang bera vakala anin biak na man ruwa tangin intelligence report tharlam bernen va en thlaka chumi hnuwa mi hringom zongzong vaka hlumai turane anche chua thleng hian anruwa man na chu thuruk mitlem te in an hriatania aput ruang ti hlawam hle Kashmir hian Pakistan en thlatu antamawangin thuruk topa vonchu thiltrul ber pakhat anitlat tane commando te chu September ni somni pasari zandariat le chan veya anche chuakta thim thamkara anral thuam le man rodang tenen minute somni panga hnuwa
harsat na em lovin ramri an kana darkarli chung an chuk zui le ta a firfiak te tombuk po an nai ta hle Pakistan sipai duty te chuan zan tiang turin flare aron kap chuak thina commando te chu mufu vai se chuan an chan khan a thaboka India sipai trafilor an ni ti threlek lovin an kap nek tawme an bitum turom na tanga kilometer khat vela anoma major tango ho te chu team nia anin thena tombuk chu asrangin an beidon major tango hian mi pakua hruain lelama somdang anoma asrangin an kalta tombuk atanga meter zahnia major tango le a ho te chuan silai puak thom an thretatlat mai bawk phek chungin thilom dan an thlai tangal silai chu firfiak te tombuk atanga kania tum po nei lovin an met puak mai ninan mu India sipaite an mel maram chunga lutin ron beyan tum ti an la hrelo tinane mase thulo mam tak chu ani chuang haulo an bitum tur te chu silai kengin an lowin ral ring ve ti tilang tu ani ta thau mai firfiak te nom ti chianga behngal chi nge langa phot tur tia major tango chuan thutluk na siam tur aneita ahnunga a ho telama chuan awak phei hreta zoi takin zanina chuan kan biru photang naktuka chet dan tur chu kan duang thadon nia atitane an bitum tur chu zanthima chau nilovin kho enga zirchian adua thilkal swal pal thei lo chut lok ram trulin hria mase kho enga mel maram chunga biruk chu lo omdu tak turane an kiwa in beng khal chungin sipaite chuan metar zahni vel an tolkira thingkara lunga tran mun an remta a zan khuain an bitum tur mun chu an vilzuita jing khua aron wara ramchin chang an renwal tilova chuan an bitum zirchian konga malak na om theilo che chua chu aris asang lutuk hebaka hian satellite anin biak pona tangin drone manga thalak le thupek te andonga thalaka tangin Pakistan sipaite duty dan chu adanglam te chiamlo India sipaiten chetan tum ti hria se chuan danglam hle turania an chet na chu hriat chua lovin alahim tinane chuna chet thu omsu le zan an nga angai le ta ron mu lau sia in ring rengin anoma chuni chu antan areidu hle September ni somni pariat zanlaya major tango le a ho te chu anom na tangin aron chuaka tran mun anrem to na masa khan anvakir le a firfiak te chuan silai anron met puak le chiam maya India sipai te chuan bok chungin an ngak deu wangwang an nga chu firfiak te hian lo lambun an tumem an lowin ral ringem tinia an lo lambun ani vai chuan he be pui thak hi lo chamlai let der turane silai thoma re nuwa major tango chuan a ho te chu mun nia a then ranga malam an panta tombuk chu meter som nga chawin an hlatoa major tango chuan a ho te chu tombuk bula firfiak pahni ako muwa a ho te anin ring ta mo tin major tango chuan firfiak pahni chu akapa an tlungal thlor a ho then khat tenen malam tombuk bul thing mun chu an panhnaya firfiak ten an lo ka let lo na turin commando pahni te chuan silayan met puaka thing muna an lu fel meu chuan ron chhanlet tu anom to lo masen beite hi firfiak satlia anilova sipayanga training thatak nei de khirve tak kania India sipaite omna chin hi anron beihna tang hian an threchiang hle nunglama tangin firfiak pahni chuan anron ve pheita ne ram hnuaialut major tango te ron chuak chuan chung firfiak pahni te chu mufuin position an la ngala
firfiak te hian silai an me pu main major tengo le a ho te chuan an ka plum le ta firfiak te tombuk neya anin ngai thleng hian darkar khat chung vel chu anin kap mana tombuk dang beitu te po an ron hlotling thiza chu chiar lo ma se mi som ni vel ka pluma anin ngai anua Indian External Affairs Ministry chuan mun thuma para SF te chetna hian firfiak somthum paria tatranga somli an ka plum ninan soyane tombuk an lak nuwa major tengo te chuan khochak lam LOC lam chu an pan tangala an thil hlau ber chu arin ayana sain athleng ta ani ber mai LOC atanga Pakistana an luna khan an kir le ni chuan Pakistan sipaiten an nung lama trangin an ron kap zok zok thei to dona Pakistan sipaite la chu an huanga ron lu tanom ti hriain an ral khel na sa to mai India sipayan mu fu chu ka hlum nge an tum don ti chiang hle chu wangin an kalna chuan kir le ngam ani don lo kong hlazok ma se hlau om nep zok an zo angai ta kirle lam chu a man mo theyang berani turani ti thupek nen chuan a in milwak lova ma se du thlan tur dang om lo tlangpanga chuan team ni angdewa in siamin inven chokin an kala anin biak po na tangkhan drone mangin an kalna tur chu kai hruai ani bok heti chung hian Pakistan sipaite duty na hmun an paltlang lo thei lova Pakistan sipaite la chuan silai mu an ren lovin silai me puwa thranem an ngai na sato mai sia silai ba ka grenade te mortar te an ron thloa anua commando pakhat soile danin kaluchunga silai mu chu aron rifwa maya fitchan vevel chuan san belila chu silai mu khan minron ver chiang ngotang ati thing munan kallaya anron ka chuan an bokwa ka thingin a hlianen ka fu an la har deuh amero chu LOC atanga meter somruke ro chu a hlau om zual in phen na tur om tolo bok phek chungin an tlenga silai mu chuan an bul hnai lok lok chu aron deng thrina teu thei takane major tengo le a ho te chuan ni chua rual darli le chan vevela LOC chu an thleng thei ta Pakistan sipaite chuan an la ron ka pha ka wangin an hi me tina chu anilova mase India sipaiten silai manga an lo vena wangin hlau om zual pui chu an kalsan to darkar somthum paruk liam ta LOC kan tura anom na lam chu Pakistan sniper silai mu ron thlok le thrin kara an pana him takin an thleng thei major tengo chuan an be pui thlak an zo fel thu le an kir le to thu chu Srinagara an CEO a hril ta ngala team ni dang te chanchin po an thengala sipai pakhatin ra puwa arap pal ti lawa chuan hliam anom lo alo nia nunna chan phei chu pakhat mane September ni somni pariat le ni somni pakua an be pui thlak chu a hlotling hle Rohman na siam tu Indian Army chuan sipai pali atanga pariat vel a hlo anin ringa masen nunna cha nomlova an be pui thlak an zo fel chu hlotlin na anasa zualin an threnge ngene para SF te chu darka reilo te nuwa chita helicopter mangin thiar chua ania Pakistan sniper chuan helicopter an pan tur hi alaron ka phata cheu nge mase ka fuero anei lo hlau helicopter hian chinar kor mun puya dania major tengo baka team ni dang te po ron thlengin uri beihna India phubalak na chu a mor an bok felta para SF te bi khrimhrima hian lut turin training hi an lo be hau ta khop mai alo ne tharuk chung chu an ril ru apau khau to kem ti te an mi je rang te an lowen thrina an ril ru ti beidon le ti nwal tumin an ho tu te chuan an lo be ngar thrina taksa le ril ruwa in hrual na chuan a hau tak ber pol aniome
mutmu tua tir manglovin tes an nei tir fawa achang le ran thi ruang troi to te an song bol tir boka an ma chuak eng po chu tim na nei mi alovin an ma chon theina tura anin cherna ne achang chuan jing lamdar nia an kai thawa Pakistan meiche ruai tu thi nei danin West Bengal fu rangong dan TSA chu word sang khatal te anjia tir thin hei chu ka ti thei lo an ti vai chuan para SF a an tling lo ani ngal mai an training zo nuwa hian a chuak thei te chu mun hlau om zo ka che chuak turin tir an ni zui le ta thrin ane